Pasaltha Ngamtawna bung lina romei zam karah tih chu ngaithlatuten min ngenna angin ka rawn chhiar ve leh rawih dawn a ni a. Min subscribe tute chungah kan lawm em em a. In WhatsApp group awmna hrang hrang ah te khan min lo share kual sak ula. Ka lawm viau ang. Ngamtawna chuan nui deuh rah rah chung hian chu zawng i kutah awm rawh se a han ti a. Saihnuna chuan a chhan chhuktu i ni bawk a, i nupui atan nei mai pawh i hnial lo vang chu maw fiamthu hian a han ti ve nghal a. Ngamtawna chuan Chutia nupuia ka neih mai te chuan kan lal fapa hian nupui neih tur a va van mai awm ve, a han ti ve nghal zat a, Saihnuna chu a lo ner nang nang a. Saihnuna te thian dun chuan nula chu an thlir vung vung a, han tih vak ngaihna an hre lo dun kher mai. Ngawi rengin nula bulah chuan an ding dun a. Saihnuna chuan a thianpa hliam chu en sak pahin, Thianpa, i hliam chu a na em? Ka lo tuam sak dawn che em ni ang? a han ti a. Ngamtawnah erawh chuan, E, na lo ve, hetiang te chu chaw ei ti tui tham lek alawm a nih le, a lo ti liam puat a. Na nei awm pawhin a awm lo. Saihnuna chuan mak pawh a ti kher mai. He hmeithai fapa tu khawkha hriat lem loh hi pasal tha huaisen leh tur chhel mi danglam bik tak a ni tih chu a hre chiang ta kher mai. Lal ka nih hunah chuan eng emaw ti kawng talin ka la tanpui ve mawlh ang mawle a ti rilru hial a ni. Chawhnu tlang her zet a ni tawh ang tih chuan nula pawh chu a rawn harh chhuak ta hlawl mai a, a bula tlangval pahnih lo ding reng te chu mak ti awm deuh tak hian a han entawn sek a, a ngaihna a hriat loh hmel kher mai. Saihnuna chu a nel awm. Thei tur ang bera nui chung hian nula bulah chuan a han thu a, nula chuan hlauh hmel taka lo en pahin a lo tawlhsan vat a. Saihnuna chuan, Ekhai, nula, min hlau mah ta che le, tihnat che ka tum hleinem, enge thil awmzia hi min hrilh thei em? tiin aw dam tak hian a han zawt a. Nula chu a ngawi vung vung a, a chhang dawn tawh lo emaw a tih hnuah muang cherh chawrh hian ka hming chu Thangpui a ni a, Ngurlianpuia khua Darsen mi leh sa ka ni e. Kan khaw pasal tha hrang chinan min neih a tum a, ka duh si lo va, min neih lui mai hlauhin Hriangpui khua a pem tumin kan rawn zan chhuah tawp mai a. Mahse, Hrangchina chuan min rawn um zui ta tho mai a, ka nu leh pa te chu thatin kei chu nupui atan min hruai haw leh a tum a, a bak chu engmah ka hre lo, ka thi dang ta ringawt mai a ni, mittui tla pur chung hian a han ti a, Saihnuna te thian dun chuan an piah lawk a, ruang pahnih lu pawh nei tawh lo Tho tlein an bawm vut vut chu an thlir dun zauh a, sawi tur an van dun kher mai. A tawpah Saihnuna bawk chuan Thangpui i nu leh pa te chu te chunga thil thleng avang hian pawi kan ti tak zet a ni. Lo thleng hma deuh ni ila chuan kan han chhan hman tur a ni a, a pawi tak zet a ni a han ti a. Nula chuan E! Lo thleng hma deuh ni ula chuan nangni pawh an that tel ve nge ngei ang che u, Hrangchina kha chu mi hlawhawm tak a nia sin, a ti a. Chutia a sawi pah chuan an bul lawka inthlahrun hmel taka lo ding ve reng. Ngamtawna lam chu hawi pahin, Hei hi i thianpa em ni? tiin a han zawt zui nghal zat a. Saihnuna chuan, Aw ni e. Aw ni e, i hlauh em em hrang chin a ngam loh pasal tha huaisen tak a nih hi, a han tih chuan nula chuan mak ti awm deuh hian Saihnuna chu a han en a, Chu, hrang china chu i thianpa hian a that tihna em ni? Ka awih miah lo, a han ti a. Saihnuna chuan a that thelh chu a nih kha mawle, a zawlnuin a rawn chhan hman hlauh a. A tlan bopui ta a nih kha, tiin thil awmzia chu a han hrilhfiah fai ta vek a. Nula chuan Ngamtawna chu ngaihsan hmel tak hian a han thlir vang vang a. Ngamtawna erawh chu a lo lai ru ve em em thung a, nula lam chu hawi pawh a hawi ngam lo reng reng. Chutihnak a lai chuan a thianpa lah chuan, Thianpa! Darsen khaw nula hmeltha Thangpui hi rawn chi bei ve ta che. Nge ni tikhan i ding zum reng ringawt dawn a rawn ti leh nghal a. Ngamtawna chuan a thianpa chu a ngei ru kher mai. Zak tak chung hian Thangpui chu a han hmachhawn a, kut khur der der chung hian a han chi bei a. Rang takin a kut chu a la leh nghal vat a, Saihnuna chuan a thianpa chu a lo nuih deuh suk a. Thangpuiin Ngamtawna kut a han vuan chiah chu ṭek sawk hian a inhria a. Mak pawh a ti kher mai. A awm dan te chu a danglam sawtin a thisen kal vel thleng chuan a danglam zo vek hian a hria a. Chutiang chuan tu mipa bulah mah a la awm ngai lo asin le. Chu pasal tha naupang leh huaisen zet hmel tha tak mai si, a mitmeng pa tak mai leh a hmel duam tak mai te, a dar pharh hlep hlawp mai leh a kawng fek rap mai te chuan a mit a la tak zet a ni. Saihmuna chuan Engmah a lo hmuh hmaih bik hauh lo va, nula in ngaihsan hmel taka a thianpa a thlir leh vung vung thin te chu a hmuh hmaih lo chiang kher mai. A hriat miah lovin a thinlungah chuan a thianpa thihna chu a lo awm hman reng a. Khua thimchhiat hma tak taka khaw lam pana kir leh chu thain an hria a, an kal hma chuan Thangpui nu leh pa ruang chu an phum tha hmasa phawt a, tichuan Hriangpui khaw lam pan chuan an kir leh ta hlawm a. Khua an luh hma chuan kawtchhuahah chuan an thu khawmuang hmasa te te a, Saihnuna chuan Thangpui bulah chuan, Thangpui, kei hi Hriangpui Khawlal fapa Saihnuna ka ni a, tin ka thianpa hi Ngamtawna a ni e, tiin an hmingte chu a han hrilh leh hnuhnawh a. Thangpui chuan Saihnuna chu mak ti deuh taka en chung hian, Lal fapa maw i nia? a han ti deuh ha a, Saihnuna chuan, Aw ni e, tiin a chhang a, nula chu a zah hmel kher mai. Saihnuna bawk chuan, I awm dan tur hi kan rel fel a ngai a ni, Lal ina awm nge i duh ka thianpa te bulah? tiin a han zawt thawr mai a, a rin loh deuhin nula chuan, Kei teh lul hi chu Lal ina han awm tlak pawh ka ni lo ve, Fahrah nu leh pa pawh nei lo mai ka ni ta si a, i thianpa te kiangah chen ve mai hi ka thlang zawk e, tiin a chhang ta a. Saihnuna chuan mak a ti kher mai, Lal inah nuam sa taka awm a thlan a lo rin zawk vei nen. Ngamtawna chu a rawn tawng chhuak ve a, Thangpuii hnenah chuan, Thangpui, i duhthlanna chu a lawmawm viau va, mahse hmeithai mai kan ni a, nuamsain kan siam thei dawn lo che a nia, Lal ina i awm chuan Lal fanu ang maiin i awm thei dawn asin. A thianpa rilru hrethiam tak chung chuan a rawn ti ve a, nula erawh chuan Lal fanu anga awm ai chuan hmeithai fanu anga awm pawh ka thlang zawk e, ka tan chuan nuamsa taka awm pawhin awmzia a nei tawh hleinem, dik tak phei chuan thih ve mai a ni ka duh ni a han tih takah chuan nawr luih chi ah an ngai ta lova, a duh ang ngeia awm chu an remtih sak ta a ni. Ngamtawna chuan a thianpa rilru tur awm ang chu a ngaihruat thiam mai a, nuam pawh a ti lo ru viau mai. Duh ni se chuan sawi sawi pawh ngai lovin Sainuna hian Lal fapa a nihna chhuangin Thangpui hi Lal inah a hruai haw thei lutuk tlat tih pawh a hre chiang khawp mai. Mahse Sainuna chu chutiang ti duh tur khawpa mi a a ni tlat lo. Khaw chhung an lut a, kawtthler chu a lo reh deuh ruih a. Ngamate in chu veng tawn tira awm a nih avangin Saihmuna chuan, Thianpa, a nih leh phawt aw, ka pensan mai tang che u, tiin chhanna pawh nghak lo chuan a kal ta daih a, Ngamtawna chuan a thlir zui vung vung a. a va pawi tak em a ti rilru vawng vawng a. Ngama ten an inthim rek rek an han luh chuan a nu chuan vawk chaw a lo chhuang mek a, chutia a fapa in nula hmeltha zet mai a rawn hruai lut ta mai chu mak ti tak leh a ngaihna hre lo tak hian a lo en hau ringawt a. Ngama chuan ka nu hei hi Thangpui a nih hi tih pahin thil awm dan tlangpui chu a han hrilh a. Sawiveli chuan nula chu khawngaih hmel fahrana en vawng vawng pahin Chemte lungngai reng reng suh, khua nuin a veng zel ang che. Mahse e, ngati nge Lal ina awm chu i thlan zawk mai loh le aw? Keini in ve teh lul ai chuan a nuam zawk dawn hle si a. Hetah hi chuan engmah ei tur tui hnai leh silhfen tha pek tur che pawh kan nei dawn lo a nia aw, khawngaih tih hriat tak leh inthlahrung aw lek lek hian a han ti a. Thangpui chuan, E ka nu, chutiang engmah a ngai reng reng lo mai. In ei ang ang chu ka in ka in ve mai tur alawm, in bula ka awm thei tur hi ka hlim tak zet a ni. Hlim hmel taka a han tih chuan Ngama te nufa chuan mak an ti dun hle a. Nula chu an ngaisang ru ta viau zawk a, zanriah te puar taka an ei kham hnu chuan Ngama chu Zawlbuk lam pan tur chuan a chhuak ta thur a. Lal in lama kal chu a duh viau na a, a hreh ve deuh bawk si a, peng kawi ta lovin Zawlbuk lam chu a pan ding ta zawk a. Saihnuna erawh kha chuan in a thlen ve leh a pa hnenah chuan thil awm dan engkim mai chu a hrilh vek a. Lalngurliana chuan mak ti tak hian chu kan hmeithai fapa hmaah chuan an sawi hrang china meuh pawh a tlawm i ti elo maw? Chutiang khawpa pasaltha huaisen chu ka khuaah an lo awm reng a ni maw? tiin a ngawi ta vung vung a. Saihnuna chuan ka pa hmeithai an nih avang khuan a inthlahrung em em a, khuaah pawh a tal tam lo reng a ni. Dik tak chuan kan khuaah hian a ni han thluk pha tur hi an awm hauh lovang mawle a han tih chuan a pa chu a lo bu nghut nghut a. Chutah muang cherh chawrh hian kan khawnbawl upa fate hi An sal rual viau mai a, tlangval ho pawhin an thu leh hla an bengkhawn viau niin ka lo hria a, an lakah fimkhur tluk a awm lo tih hre reng la. An farnu saw an chhuang viau mai bawk a, nang pawh fimkhur viau ang che. Lal fapa Tlang chang tur i nih avangin Sailo nula ngei i neih hi ka duh a ni. Hnamchawm hmeichhia meng no na ran lakah i thinlung kha lo ti hnip mai suang che, a han tih chuan Saihnuna chu a lo ip zawk a. A mitthla ah chuan Thangpui hmel a han hmu zui leh ta nghal a. A rilru te te chuan enge Sailo Lalfanu kher kher a han ti tak nain A takah erawh chuan, Ka pa, i thu ang zela awm ka tum ange, a han ti a. A pa chuan, Hum, eng pawh ni se, Darsen khaw nula hmeltha chu i nu nen pawh hmuh ve reng reng kan duh e, naktukah i thianpa chuan rawn lenpui se a tha ang. A tih chuan Saihnuna chu a nui deuh suk a, khawnbawl upa te an rawn chuan kai takah chuan Saihnuna pawh chu Zawlbuk lama lawi turin a chhuak zui ve ta nghal a. Zawlbuk a va thlen chuan tlangval ho chu nula rim turin an lo chhuak fai deuh vek tawh a. Dan pangngai tein Ngama erawh chu putar ho titihna kiangah a lo thu leh vung a. Saihnuna hmel a han hmuh chuan a lo nuih sak a, Saihnuna chuan Ngama chu ko hrangin a hnenah chuan, Ka pa in Thangpui kha hmuh ve reng reng ka duh e, a ti a, Naktuk zingah i rawn i rawn lenpui a niang chu, a han ti a. Ngamtawna chuan, Chutia lal meuhin a tih te chuan keini hnial rual a ni lo. Kan lal run chhung mawi turin awm thei se ka ti khawp asin, a han ti ve a. A thianpa erawh chuan, Thiana lo ngaithla teh, Thangpui hi a hmeltha tih chu ka phauh lo. Mahse, ka tan chuan ngaihven a rem lo tlat a ni. Sailo lal fanu ngei lo chu Ka pa hian neih a rem ti dawn lo thuai mai a, chuvang chuan Thangpuii pawh hi ngaihven loh mai hi ka tan chuan a finthlak zawkin ka hria. A thu hrima a awm dan leh che ziah khan a duh em che niin ka hria a. I tan lah han rim vak a ngai si lo va, i van nei khawpin ka hria a han tih chuan Ngama chuan Sailo Lal fapa tan chuan Sailo Lal fanu kher maw? Kan han thlan dawn a, khawia mi nge maw kan han khawrh chhuah tak ang le? A thianpa en chung chuan a han ti a. A thianpa in a chhan leh hma chuan amah vek chuan tak takin thianpa Thangpui hi chu a hmeltha chu ka ti ve tho mai. Mahse tuna a dinhmun hi remchangah la a, nupui atana neih ringawt hi ka thei ve lo a ni. Ka tan chuan a tha lutuk mah mah a ni, a han ti a. Saihnuna chuan, Chutia i tana a that viau tak le. Kan khawnbawl upa fate sawn an rawn rim sek ang a, kil khatah hian i lo thu tum bawk mai tur asin. Chuti khati tih kual vel a ngai lo, hmeichhia in a duh phawt a hnu. Enge sawi leh tur la awm chuang, khuanu in mal a sawm cheu a, nupui tur tha tak a pe che ah ngai hmiah rawh a ti a, Ngama chuan thil hi i ngai ho lam ve si a aw, nang anga hmeichhe cheng deh thiam lah ka ni ve si lo, nangin han nei mai la tha tur a ti sup a, Saihnuna chuan nui chung hian Ka hmei atan i phal dawn em ni? a han tih chuan ngam a sawi tur hre lo chuan a lu chu a tuai vut vut ringawt a. A thianpa chuan kha kha a ni mai dawn reng asin a la rawn ti zui a. Ngam a sawi tur hre lo pheng chuan. A a, deng rum a ten an neih ai chuan i hmei atan pawh a tan chuan a tha zawk daih ang chu. A ti ta vel mai mai a, Saihnuna chu a nui kur kur ringawt a, a thianpa hian a duhsak hle tih pawh a hria, mahse a tan chuan a rem mawlh si lo. Chumi zan chuan leng chhuak lovin Zawlbukah chuan putar ho titi ngaithlain an thu ve ta vel mai mai a, leng hawn ar khuan hma hretin mut zai an rel ta zawk a, an thiante Zawlbuk an rawn kai ve meuh chuan an thian dun chu an lo hnar kuk kuk tawh a. Zing an thawh vel leh mahni in lam panin an haw sang sang hlawm a, Saihnuna chuan a thianpa hnenah chuan, In nu chu i rawn hruai ngei dawn nia aw. Chaw ka lo chhung kep tir dawn cheu a nia tih leh a thianpa chhanna pawh nghak lova kal chu a rual zui nghal a. Ngama chuan a han au zui ngial nain Saihnuna lah chu uipui puar koh an sawi ang maiin a rawn leh hawi duh der mai si lo. Ngama tan chuan Lalina han chuan kai ringawt pawh thil huphurh awm tak a nih vei nen Lal chhungkua te nena chawhlui han kil ho phei chu A mumangah tak ngial pawh a la hmu phak lo kha a ni si a, a huphurh ru tak zet a ni. An in a va thlen chuan Thangpui pawh a lo tho daih tawh a, sum hmunah buh a lo deng tlak tlak a. Ngama hmel a hmuh ve leh chuan nuih sak pahin, Min pui turin a hun takah i lo thleng a nih hi maw? Min han denpui zung zung teh. Tuk thuan nghei i duh te a nih ngawt loh chuan a lo ti nghal zung zung a, Ngama erawh chuan thu tak deuh hian Thangpui kha chu dah hrih rawh. Kan Lalpa in i hmel hmuh ve a duh tlat mai a, Lal in lamah kan han chuang kai dawn a nia a tih chuan Thangpui hmel chu a ngui lup a ngui deuh lup mai a. Ngama hnenah chuan Lalpa chuan eng atan nge maw min ti ang aw, ka van haw phurh e a ti deuh sap a. Ngama chuan, I hmelthat zia hi a thang nasa em em a, hmuh ve che a chak pawh a ni mahla, huphurh tur a ni ngai lo ve. A han ti vei tak nain amah zawk pawh chuan a huphurh ru ve viau tho si a. Tin, Lalpa hian Thangpui hi a hmei atan a duh chuan a nei daih thei tih pawh a hre chiang em em a, chuti lo ni ta se engtin nge a tih tak ang le? Thangpui chu Lalhmei atan chuan a phal chiah em? Sawiveli chuan an thusawi chu a lo hre phak ve reng a niang chu. An bula rawn kal hnaih pahin, Taia, chutia Lal meuhin a koh che u a nih chuan in han kal ngei ngei dawn nia, Lal thu leh hla hnial Lal thu leh hla hnial hi a tha ngai lo ve. Chemte, nang pawhin huphurh mah ta che le. Kan Lalpa chuan i hmel hmuh ve a chak tihna a ni mai alawm, a rawn ti ve a. Thangpuii pawh chuan a thil tih lai chu dah thain Lal in lam pan tur chuan a insiam ve nghal a. An chhuah dawn chuan Ngama chuan a nu hnenah, Ka nu, tukthuan chu min lo chhung kep lo mai rawh aw, a han ti a. Thangpuii mak tih hmel taka rawn en lai chuan Lal in lam pan chuan an chhuak ta hmawk hmawk a. Rang takin Thangpuii chuan a um zui nghal a. Ngama bana chelh pah hian Lal inah chuan tukthuan kan ei dawn i tihna em ni? tiin a han zawt nghal a. Ngama chuan, Ka thianpa khan a ti tlat alawm, han hnial vak kha a mawi si lo va. Kan ei pauh a niang chu, a ti a. Thangpuii chuan, Awi, kei chu ka huphurh e, a ti sap a. Ngama erawh chuan, Enge i huphurh viau le? Nang phei chu inkhuaah in lalte nen in inhnim hlai viau zawk awm si a, a han tih chuan Thangpuii chuan, Teuh loh mai, kan lalpa hi kan hmu khat khawp asin, lal inah hi chuan an ri luih luih reng mai. Nuam ka ti ve ngai lo, a ti ta daih a. Ngama chu a ngawi vang vang a, he nula hi a ta tur liau liau va, khuanu siam em ni dawn le tih chu a ngaihtuah ru neuh neuh va. Inpe tawh chuang lo chuan lal in lam pan chuan an chho dun hnak hnak a, lal in an han thlen chuan an vannei a siamin khawnbawl upa te hmel hmuh tur a lo awm hauh lo va, an thaw huai mai a ni. Hriangpui khaw Lalpa chu tapchhakah chuan a lo thu run mai a, a bulah chuan Lalnu leh Lalfapa Saihnuna pawh chu an lo thu bawk a. Ngama te an lo luh lai chu Lalpa chuan a lo thlir vung vung a, Thangpui chuan nuam lo a ti ru kher mai. Lalpa chuan he lamah hian rawn thu rawh u tih nghut pahin a vei bel chu a han pak khu luih a. Lalnu chuan Thangpuii chu mit tla lek lo hian a lo thlir vawng vawng a. Lalpa chuan Ngamtawna chu a han thlek deuh vung vung a. Chutah aw thum chhep chhup tak hian, Nang hi maw i thianpa in hrang chin a ngam loh pasal tha a lo tih che chu ni, naupang mai lah zuk ni che a a han ti a. Ngamtawna chuan, Lalpa pasal tha tia sawi tlak phei zawng ka ni lo ve, i khua leh tuiah hian pasal tha huaisen tam tak an awm a, chung mite chu Keini han tluk rual an ni lo ve, inngaitlaw maw tak hian a han ti a. Lalpa chuan, Ni e, i sawi dik e. Pasal tha chu an tam, mahse mi bik erawh chu an vang hle a nih si hi. I theihna leh huaisenna chu hunin a la rawn pho chhuak zel turah a ngai ang, tih pahin Thangpuii chu a han melh run run a. Thangpuii chu a lo ip ru zawk zawk a. Lalpa bawk chuan, Nang hi maw Darsen khaw nula hmeltha Thangpui an tih huai huai chu ni, i hming hi chu ralkhatah kan lo hre lar ve hle asin, a han tih chhunzawm leh zat a. Thangpui chuan, Lalpa kei tehlul hi hmeltha a sawi tur zawng ka ni lo ve, kei aia tha an tam asin, mi hian min fak der mai mai thin a ni, zak deuh tak chung chuan a han ti a. Lalpa chuan, An la fak tawk lo mah mah che a nih zawk hi le, ti daih ila, Lal inah hian i awm duh zawk lo em ni? Ka Lal in mawitu-ah lo tang ta che, a han tih chuan. Thangpuii leh Ngama chu an inmelh dun zawk a. Thangpui rilru chu a buai kher mai, engtia han chhan tur nge ni ang tih chu a ngaihtuah rauh rauh a. Lalpa huat thusawi lah chu a hlauhawm em em mai bawk si nen, chhan mai ngaihna a hriat loh avang chuan a mitin ngama chu a han rawn ta ringawt a. Lalpa lah chuan aw thum chhep chhup tak chung hian, Ka lal in mawia awm chu i chak vak la nge? Nge ni, kan pasal tha hian i rilru a lo hmuh a lo luah hman ta zawk em ni? A la rawn ti zui leh ta nghal a. An dinhmun hrethiam ni awm takin Saihnuna chu a rawn inrawlh ta vat a. A pa hnenah chuan, Ka pa, khua kan rawn luh hmain Thangpui hi chu duh kan thlan tir a. Amah chhan chhuaktu hnena awm chu a thlan zawk avangin ka lo rem tihsak diam tawh asin a rawn ti a, Ngama te chu an lo thaw huai a, mahse Lalpa thung erawh chu a lungawi loh hmel kher mai. A fapa chu melh kawk pahin. Tunge ni a i inhriat a, ka thu lova thutlukna te i lo siam ve ngawt ni? Ka khua leh tuiah chuan thutawp siamtu awm chhun chu ka ni tih i hre nang e, engvanga thutlukna lo siam ve ngawt nge i nih? a ti ta chiam mai le. Ngama te pahnih chu an lo hlauthawng dun kher mai. Saihnuna pawh chuan a pa chu mak tih hmel tak hian a en hau mai a, chutiangin a pa chuan a ngai ang tih reng a a lo ring pha si lo. Ngama tak pawh chuan nuam lo a tiin a inthiam lo ru kher mai. Awle, bunglina chu kan lo duh tawk leh tawh mai ang a, a chhiar hi i a har a, i ka lam sual deuh nawk nawk chang te pawh a lo awm a, han lam nawn leh chang te pawh ka nei ang a, min lo hrethiam dawn nia, i Mizo tawng chhiar hi a lo har em a ni, i ti mai ang, ngaihthlak nuam vek u le.